Vaipadem siam dawn ang aw. Hei bahkhawr purun var sawhthing chansawm sa ka dah a hmarcha tai sen tuk mai thak ping ling heng hi kan nei a ni a amaherawhchu a vaiin kan telh kher lo vang a thak tur tawk a kan ngaih kha kan pawlh mai dawn a ni. He vawiin chu ka tum bulakna ka kutah pangang hling a lo lut a mi kam deuh tung mai hei helaiah hian hei hi ka tum bulak chu a ni a lairawk tumbu a zik tawi ka hmu fuh hlauh mai a amaherawh chu pakhat chauh kan hmu a chuvang chuan thak deuh tek tawk a siam a ngai dawn a ni thenawm te kan suah ve duh phei chuan thak deuh a kan tih loh chuan. Kan indaih lo palh ang e, hmarcha hi telh teuh phawt mai ang. Purun var hi a tlem takin pakhat kan pawlh belh leh lawk ang e, a lian tha a, rim a nam tha ve tho ang chu maw. He denna tura hi a rit tha nelh nawlh a a hneh viau a dawhkan ah hi chuan den chi a ni lo a chhuatah kan deng mai ang aw. Hmarcha pawh tam tawk e a thak pangngai viau turah a ngai ang tihian khan an deng ang a tichuan heng hmarcha vel kan den bakah hi chu a tumbu te erawh hi chu a danga kan den mai loh chuan hei hian a hneh lutuk a a sawm lutuk dawn a chuvang chuan tlemin hei aia zang deuh hi kan hman a ngai a ni. Umm a chip tha ta viau e a sawm lutuk pawh a tul lem lo hetia a keh sawk sawk hi a pawina a awm lo a nia purun sen hi hei pum hnih ka hmang dawn a ahh sin lutuk a chan pawh a ngai lo tin den sawm a ngai lem lo a nakinah a tumbu nen kan sawh pahin a sawm dawn tho a sawhthing te bahkhawr purun var tih anga densawm lutuk kha a ngai lo heti a tung zawnga sin pangai taka kan chan hi a tawk reng mai hei hi tumbu chu a ni a lairawk tumbu zik tawi a ni pakhat chauh kan nei a a pawi chuang lo vang chu maw kan kham tho ang thenawm pahnih khat kan suah ve theih kha chuan a tawk a ni mai a bak erawh chu midang suah vak theih dawn lo a ni tichuan hei lairawk tumbu phei chu a phak lem lo a a hran pah a no taka kheh kha a ngai lem lo a tihian a no chin ah hi kan han kheuh thlang a tichuan a chang laiah hi chu kan han hik ve hlek ang a tih loh chu a chawhmeh dang anga kheh no a vel a khatia tih kual a kha a ngai lem lo a ni a no chin hetia kan kheuh thlak thei a hi a tawk viau mai umm tihian a chang lai erawh hi chu tiang kan paih ang a tichuan a bak a hi chu tihian a hmin kawi vek tho dawn a ni. Tihian a sawhna teh deuh zawk zang deuh zawkin kan han sawh leng a dawhkanah chuan a bengchheng duh em mai a chhuatah hian sawh leh mai ta ila chuan hei erawh hi chu tihian eh a inpawlh mawi tawk a sawh kha a ni mai sawh sawm vek kher a ngai lo a ih a mix tawk a kan ngaih a han sawh sawm ve kha a ni mai thil dang. Sawhthing te purun var te anga sawm deuh dip deuh kha a ngai lem lo ve. Umm tinga a in mix tawk hi tawk viau mai ti hian duh tawk ang aw. Tichuan hei hi ar thial a nia ah hmun dangah ar sa pangngai kan lo neih loh vangin frozen ami ti hian a fried hmin sa in ka dah a ah hmin sa kher hi a ngai lem lo va amaherawh chu ti hian chhuan rei a ngaih loh nan tumbu hi hmin hma tho a. Tihian a fry hmin sa hian kan pawlh mai a ni. Sa dang pawh tui em em a bawngsa rep te a rep lo pawhin vawksa te arsa te pawh tui vek a ni. Heng frozen ah hian a man a tlawm a tihian a awlsam tihian kan han sawh fin leh dawn a ni. Tikhan arsa arthial kan chan zo ta tihian kan han sawh ang a a infin mawi tawk kha a ni leh mai ah chutianga sawm bur a ngai lo kan tih kha an chawk kual ang a kan han sawh hlek hlek ang a tichuan hei hi thil sial em em mai foreign tawngin sidol dangpuithu vaipaden ti vaipaden tu ber a ni an pawlh tam deuh hian a rim hi a tui a a pawlh tlem lutuk chuan a rim te hi a dal a chuvang chuan ah pangai tur tawka kan ngaih kha pawlh mai tur a ni fian bial tuna ka fian hman lai ang fian bial khat pawh hi a tawk viau a ni. Tikhan gas ah kan han chhuang a tel kan han lei ang a tel hi hneh ve deuh hlek se a tha a mauthei ah mauthei a kan sawh erawh chuan mauthei a kan hem erawh chuan tel hi ngai em em hran lo a amah a tumbu hian tui a nei tho a amaherawhchu bel ah te dik chiah te kan chhuan erawh chuan tel hi an leih tam ila ti tui tu leh ti hmui tu a nia. Heng bel te angah te hi chuan tel pa pakhat hi chu ngai ve tel a hek khawp mai tui tur chuan chuan hei hi chi al tawk tura kan ngaih kha a ni mai a tin hei hi Burma ar var a hang tui tawk tura kan ngaih kha pawlh leh mai tur a ni. Tichuan chaw peih a ngai a hei hi a mawng hi a bet duh em em a tel kan hman phei chuan gas pawh hi sim deuh hlek ila tiang chuan ih a vil pawh a nuam a ni a sat lutuk kha chuan a mawng a lo bet hman a tel te kan hmang a thil eng eng emaw hei pawlhsawp kan ngah avang khan a mawng a bet duh em em a chuvang chuan chaw ngun peih a ngai a ni. Pickle masala tlem kan pawlh ve leng a, a ti rim tui tu turin tikhan chaw peih leh peih lo a ni tawh mai a ni. Gas pawh tlemin han herh lian leh hlek ila kan chawk ngun anga a ni chin a kan han sawhna a rawt fung te pawh khan tihian han hawl kual ila a sawm lo deuh laia kan ngaih te kha chu kan han sawh pah zeuh zeuh anga na lo. lo te te in tichuan a kawi tha tih ah khan ih chawh ngun a ngai ni ber mai. Thil dang tih san hman vak a ni lo a tui tur chuan vil ngun a ngai tihian chawk hauh hauh anga so bawrh bawrh reng a chawh kual reng a ngai bawk a a mawng a bet ang tih hlauhawm a. A mawnga bet a a ut hman a nih chuan tui lo vek dawn a chuvang chuan tihian thil dang tih san lem lovin chawk hauh hauh reng ang a a hmin tawk tura i ngaihah khan gas i off ang a thenawm te i suah thei ni mai kha zawng kha a ni e.